Zoram khawvel zimte leh khawvel pumpuia uihum zah chauh zo hnahthlak te hriat rawn ni mek. Youngfella kan tih hi Khawzawl khawchhuak tuna Aizawl Falkland venga chenga khawsa mek a ni a. A hming tak Vanlalfela tih ai mah chuan a stage name hi larpui zawkin nupui neiin fa pahnih an nei a. Zorimawi, Timawi zualtu leh Thang leh thar te zinga rawn thang thar em em mai a ni a, rapper lam hla ngaisang ngai lo leh ngaithla ngai lo pawhin a hla zinga a eng emaw ber chu hriat nei lo zo hnahthlak zingah hian awm tak ang maw. Lilzo boruak lian takin reh lam a pan mek laiin Zofate thinlungah rap music industry a thi mai ang tih hlauhawm taka a awm laiin Kum 2019 khan chanchin thar tih thupuia hmangin Zoramin a hre ri ruai tan a. Chu mi kal zelah chuan a ni, a chanchin ngaihven ngai miah lovin a chanchin leh hla te hian tu beng pawh hi a thleng tawhin a rinawm viau bawk. Chutiang khawpa lar leh boruak nei lian tak chu a ni a. A hla rawn neih zawng zawng 190 velin million views an nei pha a. Hetiang taka views nei thei hi kan Mizo zaithiam pangaiah tumah an la awm ve lo. Chu mai pawh chu a ni lo. YouTube khawvelah ngat phei chuan Mizo hla a en tungah ber duhai sam pawh khumtu an la awm lo va. Mimal zai lam bikah chuan Vanlalsailova leh Youngfella lanna te hian entu an ngah ber a. Youngfella hi kum naupang te a, mahnia rawn zi chhuak chhovin Mizo rap industry ah hian a zuan luh tir pawh a, a chhungte pawhina an ngaih thutak lem loh a ni a. Khatia Covid 19 hripuiin ram tin a tuam hlup hlup lai khan Zopa pai lai nau rawn khawih che thei khawpa Zoram deng chhuak turin a ram pumin kum 2020 February ni sawm khan a dan a dang tih hmangin Zoram hriatah a rawn inpho lang sar a. Mahse chu chu duh tawk mai lovin kum 2020 kum tho December ni 30 khan Zoram mipuite chu zing dar rukah min han kai tho tan ta a. He hla an rawn tih chhuah tirh phei chuan tunge a nih la hre miah lo te hnenah, tunge a nih tih chu Zoram mipuite hnenah min rawn inhmelhriat tir tan ta der a. Hmun tinah chhun a ni emaw, zan a ni emaw pawh ni se, zir zing dar ruk chu in tinah a ri reng emaw tih mai tur a ni a. He hla an tih chhuah atanga kum nga zet a ral chuan Ten million views chuang a nei tawh nghe nghe a ni. Chu hla chuan hun eng emaw chen chu Zoram min awi tlei a. Kum 2021 September ni sarih khan Chawngmawi chu hmelhriat tir kan ni leh a. He hla hian vawiin thlengin entu mak ta duai hnih a nei tawh nghe nghe. Chutah zingdar rawka a kaihthawh te Chawngmawi min hmelhriat tir hnuah Chu ngei chu min rukpui tum ni awm fahran hian kum 2021 vek October ni 16 ah khan Zoram thalai rual te chu ruk ru tih hla thupuia hmangin ruk min han rukpui leh a. Chutah chuan he nau la tleirawl tak hian Zoram mipuite a thapin min thap nawn leh a ni ber mai. He hla pawh hi tihchhuah a nih atanga kum li a nih thleng hian mak te duai sarih chuang entu a nei tawh nghe nghe a ni. Kum 2021 kum atang khan Mizoram hmun hrang hrangah zai tura sawm a ni chho tan a. He kum kum tawp lamah phei chuan nikhat zan nena huamin Hmun tam takah sawmna a dawn thuah nual tan a, kum 2021 atanga kumin 2025 thleng hian Mizoram hmun hrang hrangah sawm hlawh ber a ni chho a. Mizoram pawn lam India ram khawpui hrang hrangah sawm hlawh ber te zinga mi a ni bawk a. India ram pawn lamah ni se Singapore, Malaysia, Myanmar, Australia ramah te kal tawhin chutiang hmunah te pawh chuan ngaihhlut leh ngaihsan a hlawh em em a. A kalna leh Zofa tawh phawt awmna hmunah chuan a hla hrelo thalai hi an awm meuh lo a ni ber mai. Chutiang khawpa Zofa te fan chhuak thei a nihna hi amah ti ropui em em tu pakhat zinga mi a ni bawk. Tichuan, a thawm ten Zoram a deng chhuak a, a hla ten Zoram a awi chho va. Tar chak lo leh beng kawrawng thuk deuh tan chuan enge an sawi pawh hriat hman hleih theih lovin rang deuh deuhin an rawn zai a. A then tan chuan an hla leh an kal hmang chu ninawm leh bengchheng satliah te pawh a ni ta ve ang. A chhan chu hmun tin maiah a rik tak chuah chuah vang te leh Kan ngainat zawng a nih loh vangin midangte ang thovin a reh zui anga arbawm chhe hal ang maiin a reh leh nghal duk mai ang tih nak laiin zing dar ruka min kaihthawh kum atanga chhut chuan kum nga zet a lo ni tawh. Mahse vawiin thleng hian amah bawk hian Zoram hmun tin chu a la awi tluang zel a, zaithiam leh milar dangte ang lo takin han lar vut a, bawh hum hum ni si lo hian a kalna apiangah erawh mite duh leh ngainat rawn a ni zel a. A hla thu leh thluk ten kan lunglen si lovin kan so bel a rawn chawk phur a, mi a ti lungleng lova a ti tho thang thung a. Chu tak chu kum lama rual u te tana ngaihhlut a hlawh loh chhan leh thang leh thar tena an duh chhan chu a ni pakhat ve bawk ang. An rawn lar tirh YHD, YSM tih te nena an concert thin lai khan autotune hmanga lar chho tih takah voice edit miah lova an zai ngaihthlak kha chuan a ngaithlatu tan pawha zahthlak khawpa thiam lo an nih chang a awm thin. Chuti chung chuan sawmtu an awm zel a, mite chirhtheh leh tawl chi hrang hrang pawh a hlawh nasa hle. Han beidawn a hnual mai aiin Hma lam pana insiam that a, inzir a, intuai hriam a, intih chak sauh sauh chu tum zelin hla thar an rawn ti chhuak a, a mawi tual tual zel emaw tih turin an hla in rei lo te ah Zoram pum a fan chhuak zel thei a. An hla rawn tih chhuah te hian an hla lo neih tawh sa mawi kan tih tak kha a rawn ti mawi lo ni chuang si lovin A tihchhuah thar kha rawn mawi zual zelin chutah zawk chuan kan insawr bing zel emaw tih mai tur a ni. Live concert neiin hmun hrang hrangah a zin kual a, a tira thiam lo tak kha a rawn ti rei tual tual a, hma a rawn sawn ve zel a. Tunah phei chuan a ni tel tawhna hmunah chuan mipui hian tam em em zel mai a, boruak nei lian leh zawmhlawh pawl a ni a. Ram hrang hranga sawm kual fo a lo ni bawk nen, India ram hmun hrang hrangah leh Mizoram hmun hrang hranga zai kual nasa ber te zinga mi a rawn ni chho a. Kum tluan hian mahni inluma awm hahdam tak tak hman nei lovin sawm kual hlawh a ni zel a. Zaithiam leh rapper lara lar nafam chu rap lama inla legend tak tak ten a thiam loh zia leh eng a nih loh zia an hla thu hmangin an rawn bei nghek nghek a. Mahse amah heng beitute hi an tluk chuang reng reng lo va. An ti lar zual zel a, a ni lah chuan beih let emaw chhan let emaw tum lovin ama line ah a kal miah miah a, tunah chuan khang ho kha phum bo ang maiin an reh tial tial a, an beih ber erawh par chhuangin kan supui dum dum ta zel chu a ni si. Amah hian ngaihsan awmna deuh a neih chu Heti khawpa hla a ti chhuak tam tawh chunga a thluk siam thiam em em te, hla thu lama a intodelh leh mite anga mi phuahsa hmanga zai kual vel mai mai lova a sak tur hla chu amah ngeiin a phuah a, a thluk a siam vek a, in ang awm lo mawi tak tak mai min hluih reng thei te. A hla thu ah tawngkam mawi lo u chuak tak, naupang tana han sak pui al al tur atana mawi lo khawp hla thu a nei lova. A lar hma atanga nupui nei tawh si a, uirena leh inlersanna thawm riva awm miah lova tun thlenga an nupa a concert na lama an inzui chhuak zel thei an nihna te, kum naupang tea mahnia eizawnna hran neiin Zema bawk Walbeng Road ah khian YF Dine In te an han restaurant te a han siam thei leh zel te hi tin zaithiam leh rapper dang te ang lo takin zurui tibel bual nena a awm ngai miah lo leh beitu te laka a insum tlat theihna hi a chuan awm em em na te an ni a. Heng zawng zawng a thlen theihna tura a phena mi pawimawh ber te zinga mi chu a nupui Puite-i hi tih loh theih lo a ni ang. Tin, a music industry atana mi pawimawh ber pakhat chu a nuphal pa Smiley-a hi a ni ve thung. Ani nen hian hla pawh an nei dun nual tawh a, an hla neih dun te hian million views nei vekin. Hmangaihna dik lo phei chu vaibel chhe telin an ngaithla tawh nghe nghe a ni. Kan chenna zim tea ṭhangthar ṭiau zat ral tawh chinah hian an hun laia an lo ngaihsan leh kurpui zaithiam mi tam tak zo hnahthlakte zingah hian sawi tur an lo awm tawh a. A bik takin Pu Lallianmawia te, Pu Laltanpuia te, CFL-a te leh Pu R Vanrammawia te, Pu Lalthakima te leh Pi Lalsangzuali te, Pi Dadui te leh Pi Lalrutmawii chenin an ni ang. Kan sawi hmaih theih loh tur chu Pu Vanlalsailoa te pawh kha an ni a. Kan sawi bak midang tam tak pawh an la awm ang. Anni ho hun lai hrepa leh an hun laia awm ve te tan chuan Tunlaia zaithiam tam tak hi thiam lo tihna a lian fo dawn a, khan hun lai, kan hun lai taka min dengna em em tu an nih vangin lar hun lai nei tena an den fu loh tan chuan an zai, an che vel hi sava hram tluka ngaih lohna a lian sawt viau mai bawk a. Ruth Mawi a ni emaw Sailova hun lai pawh khan A duh a ten an duh em em a, a duh lo tute tan phei chuan an hming lam ringawt pawhin luak ti chhuak khawp a hne awm an tling a. A duhtu leh duh lotu boruak inkar zau tak hian boruak lian tak an neih zia a ti lang thin a ni. Chutianga Iangfela in Mizo zai mite zingah langsar leh chungnung taka ro a rel mek theihna chhan hla a million views zinga A viewers ngah dan indawt sawm chauh hi i han en lawk teh ang. Pakhatna ah Duai Sam, hei hi Mizo hla a viewers nei tam ber a ni kan tih tawh kha. Hei hianin tunah hian 2.3 crore entu a nei a, a dawtah pasal tha ni a, a hei hianin Vaibel chhe khat leh Ngaktiduai riat entu a nei a. A dawt leh ah hmangaihna dik lo a rawn ni leh a, hei pawh hian 1.6 crore a nei a, hriat ka duh pawh hi Rebecca Lallawmsangi nena an sak kha, hei pawh hi 1.5 crore a ni a, chuan Zan Lalnu 1.4 crore a ni leh a, Zing dar ruk hianin 1 crore a nei a, Vala tih kha Ben Opie te nena an tih khan 1 crore a nei bawk a, tichuan Val Senior Zawi hau chhum nena an tih kha aw zai hau chhum nena an tih kha nuaih 84 entu an nei a, lei leh van hianin nuaih 88 neiin khani kha tih khanin nuaih 87 entu a nei bawk a ni. Heng hi a hla bika entu ngah dan indawt an ni a, tin heng bakah hian million views a neihna hla hrim hrim hi Tuna kan sawi bak hi hla million views tam tak a nei a, chunga hla te chu hlawm hrang hrangin a sawi thei a. Movie, film siam tur atana original soundtrack kan tih mai, OST, hla a siam pawh a tam hle a. A hla leh view neih dan chu hetiang hi a ni ve thung. Dakpu film original soundtrack pasal tha tih kha kan sawi tak angin 1.8 crore a ni a, tichuan Tleitiri tih film A original soundtrack kha Zan Lalnu tih hi a ni ve thung a, one point crore a ni a entu hi. Tichuan Black Rose film ah khan Khani kha tih hi original soundtrack ah a rawn siam leh a, chu chuanin 87 lakhs entu a nei a. Tichuan Dear Kim tih film ah khan Tawn Mang tih hmangin original soundtrack a siam leh a, hei hianin 83 lakhs a Entu a nei bawk a. Tichuan thingkung tih film ah khan original soundtrack ah i hma ngaitu tiin a hla a rawn siam leh a, hei pawh hianin 11 lakhs entu a nei a. Tichuan Zamzami pa OSD hla ah khan ih Ṭin Dial ah tiin tah pawh hianin ih nuaih 15 in entu an rawn nei bawk a. Tichuan bang lehlam tih film kha a original soundtrack ah khan Pial Ral tih hla thupui hmangin a rawn siam leh a, hei pawh hian 1 million entu a nei a ni. Chutiang khawpa original soundtrack hla rawn siam tam chu a ni a. Tin, tunah hian movie buatsaih mekah original soundtrack siam mek niin a hla hi release a ni tep tawh bawk a. Enge a an ang chu sawi theih ni lo mahse Hetiang lam hla original soundtrack hla ah bik hian a ni aia siam tam leh nei tam an la awm lo va, chu mai pawh a ni lo. Heng a hla te hian million view an nei vek te hi a lawmpui awm em em bawk a ni. Hmanlai hla hlui rawn cover tu te zingah pawh a ni aia viewers ngah an la awm chuang lo tih ila kan sawi sual tam lo vang. Lallianmawia Pachuau hla Nunhlui ngaiin tih hla a rawn cover pawh kha 39 million view nei mekin Hmar hla a tlawm ta lu tih hla a rawn cover pawh 28 million views a nei thei ringawt te hi Rapper huang chhunga mi in hmanlai hla hlui an cover a viewers tam dan en hian amah hian boruak lian tak nei a nih zia a ti chiang a. Tin Christmas lam hla hawi pahnih nei lehin an tihchhuah hmasak zawk hunpui tih hla pawhin 28 million views neiin kum 2025 November thla tawpa tihchhuah thlasik boruak tih hla pawh tunah thla khat a ral chauh tiin 14 millions view a nei leh thei a. Tin mitthi te hriat rengna lam hla ti mai teh ang. Kan Mizo footballer Isak Vanmalsawma nu hriat rengna hla a siam sak Chun nu tih hla pawh khan vawiin thlengin entu million 18 a nei tawh bawk a ni. A bak hla tam zawk hi chu nula leh tlangval inngaihzawnna lam hla te an ni ber mai. Hengte hi dah hniam theih loh, sawi nep theih loh, midangte aia a hlutna leh ropuina tarlangtu an ni zel a. Icon leh idol boruak lian leh vung tak karah pawh hla rawn ti chhuak ve zelin kan icon member thenkhatte ai chuan ngaihthlak a la hlawh a, a hla tihchhuah zat an la ti chhuak thei miah chuang lo. Icon ho aiin zaina tur platform a nei chhe bik reng reng chuang lo va. Heng icon kan tih Lalsangliana te ho kalna ah hian Youngfella hi a kal zel ang a ni a, Youngfella telna ah Lalsangliana te ho an tel ve zel. A awmzia chuan zaithiam sawmtu tur te veng leh khua yma pawh lo ni se ti hianin mi pakhat chauh hi kan lo sawm ngai lo, sikul pawh ni se kan sawm ho zel. Chutiang karah chuan tel ho zel an ni a. Icon boruak vung tak karah hian boruak a la nei zel a, stage a la rawn ta neih zel thei a, chungte pawh chu amah tihlutu an la ni zel. A zai danah leh a hla thu lam ten Zo tawng a pawngsual chang than tam thin mah se, a hla thu ten Zo tawng an ti hausa a, thu leh hla lamah thangthar te tana thil tam tak a hnutchhiah tawh a ni. Zo rimawi khawvelah pawh mimal chawimawina tam tak dawng tawh a ni a. A dawn theih zawng zawng a dawng ta emaw tih tur a nih lai hian zaithiam erawh a ni hauh lo tih pawh amah ngei pawh a inpawm a. Mahse, mahni ir awm chhuak ngei mai. Mi ta han commission kual vel lo a nihna hian a hlutna a po chhuak a. Zofate mai ni lo, khawvel hian mahni originality hi kan ngaisang a. Mizo zaithiam kan ngaihsan kan sawi tak te hi Mahni hla phuah ngei salartute an ni deuh vek. Ani hian hla a siam reng rengin a hla thurem dan leh a tawngkam hman dan ai mahin a thluk a dah pawimawh hmasa ber a, chu mi hnuah a thu chu a rem chauh thin niin amahin a sawi a. A a ngaih pawimawh hi a dik chiah, a hla thu a that aiin a hla thluk a mawi hian duhtu kan lo tam mai thin. Eng tawng nge kan hriat loh, enge a awmzia kan hriat loh hla kan ngaihthlak tam tak te hi a thluk mawi vang leh a beat nalh vang a ni fo. Mizo music industry lama inhmang mek tam tak hian hei hi hria se, Youngfella nun atanga zir chhuah tur chu a mawi emaw mawi lo emaw dawn hmasa lovin, a dik emaw dik lo emaw thluk hmasa lovin mahni ngeiin hla siam ila, mi ta cover kual reng mai lovin Kan tuipui leh thiam zawng lam hla a nih chuan mahni ir awm chhuak a nih ngei hian a hlu zual thin a. Thi leh dam inkarah tih hla mai maiin Zoram a den chhuah chhan chu a phuahtu ngei nasak vang a ni a. A nihna takah chuan tunlaia Pu Ke hminga kan duh em em chhan te hi mahni hla phuah sa a nih vang a ni. A lar mai a, chutiang zelin rap fahrah te te kan tih fo ten Million view neia min awih zawk fo chhan chu an mahni phuah ngei a nih vang a ni. Mahni ir awm chhuak ngei hmanga million views nei thei turin tan la sauh sauh zel se la. A pawimawh ber chu zaithiam an ni emaw, eng lam tui mi pawh ni rawh se. Mahni kut kawih leh mahni original rawn ti chhuak ngam apiang te hi khawvel hian a ngaisang tual tual dawn a ni.